in zavain ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chuma chuan Mary changa changa eitur tui tak siam dan kan en ho le don ani Mary hi cheng som man pek khat kha ka manga tian kan nuai somanga hetia nuai som lo hianin grinder nei tan chuanin grinder a po khan a her som thaya chuan bong nu te hi fianteriat ka tela bong nu te kha asa ania ka chuan so hlim ka manga asa ka man na chan kha chu Mary hi ti hianin azuti zop ma don ani ti hian fiante in kan nor somanga Mary hi kami kha ka soito angkhanin grinder nei tan kha chuanin Mary le bong te le artui le chini khawai khata kan da pol ngal vekanga grinder a khan ti khan ol sam takin a her som thai ani anei lote kan om china anei lote tan khanin I siam ol samjok nan ti in tiang hian karon ti ani chuan Mary kha ko kan hol som kan kan nor som deuh hlek to a chumi nuwa khan artui kha pum thum ka tela ti hian kan chok koi don ani a koi thei ang berin kan chok anga chini hi fianteriat ka tela a her som ma khan fianteriat ania a her som nu hi chuanin grinder a ka her som a chini hi ka her som nu kha chuan alo pung deuh hrita fiante som pahnih vel alo nia kha kha ka tel vek don ni voi khata tel vek lo khan ti hian fianteriat kha ka tel phota ka chaw pol nok nok ka chuanin adang fiante li vel kha ti hian kan tel le a kan chok koi hlar don ni ti hian uluk deuhin kan chokanga grinder nei lo kha chuan kuta chaw hi chuanin chaw rei ve deuh hlek kha angai ani hei tuna chuanin kan lo chok som tha to a lo koi hlar to a ti hian a chaw kha chu kan du tok to anga som that to wang khan vanilla essence fiante khat kan tel anga chuan kan chaw pol le ang hemi hi vanilla essence nei lo hi kan om thina wang hianin a aya man tur chu Dairy Milk Delight a man the chuan khoi chu kan nei chuan khoi chu fiante khat kha kan tel thei boka vanilla nei lo tan khan chuan ti hianin Dairy Milk khi kan tel don ani chuan a chan ve vel kha bom kha po kha tel vek angai lo cheng som man kha chan ve vel kha kan nor somanga kan tel don ni vanilla essence ka tel thawa wang khanin a nei lo tana tel tur entirnan chau khan tlem te kha karon nor soma Dairy Milk kha chu karon tel ani vanilla essence kan tel kha chuanin tel kher angai lo ani chuan tuna chini kan chuang dona chini hi fianteriat ka tela tui hi fianteli kan tel bokanga ti hian kan chuang anga aron en deuh thleng khan kan chini chuan hi aron en deuh thlengin kan chuang don ni kha tokin ti hian kan chok le thinanga limbutui fiante khat omvel ka tela aron sau deuh hlek to aron sau to nuwa khan ti hian aron en deuh that thleng hian kan chuang hei aron eng than to a hetia aron en than hianin gas kan off anga chuan ma se hei a phuan te chok re tur hianin ama kha chok dai tur khanin ti hianin kan chok char char thawang achan chu kan chuan rei lutuk kha chuanin chini hi a ut thaya a ut kha chuanin a khadua tui lawa khawang khanin aron en chan tir khanin a eng moi tok ver ani khan gas kha kan off anga chuan ti khan kan chok char char don ani
ti hian kan urna tur bela khan kan chini tui chuan kha kan chung luta kan tirwal remanga ti hian chuan kan Mary chang chaw koi kha kan chung lut don ni ti hian kan lo chung lut ta hei hi thir bela kan ur don ni rice cooker nei tan kha chuanin rice cooker a urte po kha thei veka rice cooker nei lo tan chuan thir bela emo dekchi a emo khan a chuan ati thei veka ni chuan ti hianin bel hun chan kha ka da tui hi bel hun chan kan da chim chin che che kha kan leyanga ti hianin mini som thum panga atanga somli vel kan urdon ani mei hi ale hola ka da chuan hei mini som thum panga nuwa chuan alo min tha to a ti hian kan swananga kan da dai deuh hlekanga chuan kan da dai deuh hlek nuwa ti hian lak chwa ol samnan asira hian chemte in kan ti kwalanga chuan kan lo la chuak tuang hemi hi avota du chuanin fridge darkar khat ai rate po da thaya chuan asa ei du chuan ti hian alak chhuangal thei boka ei thei ve ve a kha kha chu asa pun atuya avot po khan atui lutuk thawa hei ti hiania melan dan chu atui ema siam har salawa ol sama in lo siam ve le thewanga thei chuanin chuan ka video hi chai ti ni chuanin min lo like sakla comment min lo nu chia sak bokla min la subscribe lawani chuan khongain min lo subscribe don na ti kha kan soile bokani chu ole he ti zong hi tun chuma ka video ron entir thei chuani a video le peka kan zawa in ei tur tui tak tak tenen kanin hule cheu don nya